man lai thon thuan soidan chuan mihring te chen na khaw vela chuan ram huai te kalin mihring te hlimna le thlamwana chu an ti chiat sak veka ram huai te chuan khawvel zong zong hi hni a lak vek tumin mihring te chu an run ta thin ani mihring te chuan chung thil chu tua reng thei bik lovin ram huai te chu an dolet ve ta ni kum tam tak anin be hnuah chuan ram huai lalpa chu atopa chuan an hne a ram huai chual ho chu an mani khawvela chuan an kir le ta ni chumi hnu chuan thil engkim chu apa ngai angin akal le vek to ni in alanga ma se chu tiang chu alo ni reng lova ram huai te khawvela chuan ram huai te chuan lal thar nein aming chu morbia za ani a ram huai lal khon bol te chuan an lal thar hne na chuan mihring te chu zuk be le a an lal hlui ta na phuba zuk lak an rela ram huai lal khon bol zinga pakhat chuan an lal thar hne na chuan lalpa midoi zep tak angmain kumkhuwa in kan tlan chereng thei lawang ati a pakhat dang le chuan kan lal hlui tan khan phuba kan la ngei turani alo ti ve boka ma se an lal morbia se chuan an be se lo taka changin mihring te an be to lo tur thu asoi ta ni chutiang ngai tu ana ne awang chuan ama le a khon bol te inkara chuan ngai dan inang lo tak alo om chan ta a khon bol zinga pakhat chuan morbia se hne na chuan khung mihring chaklo tak te khu I hlau vem ni a han ti chuan morbia se chuan lau ani a teu lo lutuk ma se mihring te hi en hniam ringot chi an ni lavania a hma a kanin dona changpo khan in shemai lovem ni tuna hian ruwa manna kanei sa diam to ni mihring te khu ka zuk zir chiang anga an mani nen chuan in lai chin na thatak siam katum don ani chutianga ka ti thei ani chuan kanin kara in dona o mangai to lawang in zinga hian kalam chang tu ma inom lawa wangin keima nge hi ka zukal bokang ati a asoyang chuan mihring te khawvela chuan akal ta ni an lalakal hnu po chuan ram huai lal khon bol te chuan mihring te ne na in rema om chu thil thei ni in an nangai thei chuang lawa an lal thil ti dan chuan atilom lovin an ngai dan ani lo hle ani mihring te olsam taka hnai theinan ram huai lal morbia sa chu mihringa ain ti changa chu khuwa chuan mihring te nun dan chu azir chho ve zela an zinga chuan cho te ei ve in an in ti hlimna hmuna te po chuan atel ve zela an thil ti na pianga chuan tel ve in chanpui an ngai na te chuan a chanpui ve thina chu wangin chu khomi te chuan morbia se chu zoi in an ngai na zual tel tela hun engemaw chen hnuah phei chuan an zinga mia an ngai ve ta thuai ani khodang zong aya morbia chan chu khuwa thlan chan chu a oma chu nula mel thatak giliani ni in mire thei jok te chanpui na na thil thar siam chuak thin tu ni a giliani thil siam chua te wang chuan morbia se chuan mihring te hian ma chon na an nei theina na sa takan nei ti hria in angai sang hle ani chu nula fel le danglam tak giliani chuan zoi in morbia se chu a hip zual tel tela hria chian le zuala du na chuan an pani chuan a in po tir zual sawa an in kara chuan mangai na alo piang ta hialani chuti lai chuan ram huai lal rama ve thung chuan lal khon bol te chuan an lal thar thutluk na siam chu an lapom thei chuang lawa khon bol zinga pakhat li ni chuan lal morbia za thutluk na siam hi a thlakin pomzam mai chi ni lo in ti ve lo mo ati a an zinga pakhat chuan ithu soi kha phim khur ro lilin kan lal chungchang ani soi ni alo ti a lili ni chuan anya lom engtin nge chu ta na kan man thin mihring te nen hian kan in rem thei te lulang ati a athu soyan ria chuan midang te chuan makan ti hle a an zinga pakhat chuan kan lal lo kir hun kan ngak tur ani alo le thuna chuan
ajil rupo atlak mai thea sin ati a lili ni chuan khon bol dang te hne na chuan engtia rei nge kan la nga cheu don ke hilal ni venga tila chuan ka khing puite ka ti chhewe kanga mishing te chu ka chotan ka hmangang ati a lal khon bol pakhat chuan lili ni hne na chuan lal thupek oilawa helna cho chua itumem ni ti in azota lili ni chuan engei rindan ti anui war chungin ba ka changa athlok bo ta ni ti chuan lili ni chu mishing te khovela chuan kalve in morbia za chu azui ru a tumber chu a thei anga janga akhing puite da bo chu ani a hun enge mochena en thlak nu chuan lili ni chuan morbia za chu mishing te angin a om to ti a she theya chu chuan an lal thar chu a huwa tir le zuala mishing ho ma a chuan morbia zani na dik tak jam huai lalani na chu hailan sak atum ta ni chumi nu chuan akal konga sakol a mu ho te chu doin chu khwa chu be turin thu a petani sakol tam tak an khwa be tura lokalan mu chuan khomi te chuan an hlau em a an nun na chan him nan an tlan cheta hloma chung thil arwa manlok ang nilawa thil thlenga mu chuan morbia se chuan makati hle a chungram sakol ten mishing an ron be dan mu chuan lili ni thil ti nge ya ni ti a she thiam ta ngala ti chuan chungram sakol te laka chuan mishing te chu chan tumin abeya giliani chuan aman ro siam chua te mang chuan aron pui ve boka giliani tan puina nen chuan morbia se chuan chungram sakol te chu a mishing thachak na chau mang chuan a hne thei ta ni ajwa manna siam te kaltluan tak lawa chuan lili ni chuan jwa manna dang asiam le ta a ama chu ba ka inti changin morbia zale giliani te lampan chuan avathloka anbula thlen chuan morbia za chu angonga chuan na takin a hliam ta ni ma se morbia za chu ram huaya ni wang chuan atak sa hliam chu giliani mulai nge chuan aron dam le ta ngala chumi mu chuan giliani chuan makati in a hlauta em maya chungram sakol te ai ma chuan morbia za chu a hlauta zo kani gilianin morbia za hlau zia mu chuan lili ni chuan tifu a in ti in alo hlim hle thunga morbia za chu bezel turin ram sakol te chu thu a pe zui ngal boka athupek ang chuan ram sakol te chuan morbia zale giliani chu an be chhun zoma chutia anron bezel ta ka wang chuan morbia za chu amang ang chan ta a amishing ni na nen chuan chungram sakol te chu a hne thei donin a she talawa amangai giliani ven him thei nan chuan ram huaya achang le ta ni chutia ram sakol te nen anin be lai chuan morbia za chuan a in thunun thei na hlavin giliani chu atin siam tur nei chuan a hliam pal ta ni in be na top nu chuan morbia za chu vai vut khu kara chuan mishinga achang le ta a ma se giliani ti lo chu morbia zani na dik tak sia tu ma an la om lawa mi pui ho chuan giliani ni khoshela patlu chu an mu chuan an ron buai puya a hliam an han mu chuan ram huai tur wanga chu tianga omani ti chu an che thiama ram huai tur ti re na tur dam doi an nei lawa wang chuan an lungai em ani giliani chu ama wanga hliam ani ti sia ta wangin morbia za chu ain thiam lo em a adam doi la tur chuan ram huai lal rama kir le atum ta a mi puite hne na chuan dam doi chu azon hu ngei tur thu zoin lungai lo turin ashila ti chuan akal chuak ta ni lili ni chuan thil thleng chu alo mu ve veka akhing puiti chha tuma ajwa manna hlotling ti sha chuan ama chu ba ka inti chang le in ram huai lalin lam chu apan thuaya ram huai lal khon bol te ne na chuan lili ni chuan morbia za hi kan lalani to lo mishing ni le mishing te anga o mathlang to jok ti in ashila khon bol pakhat chuan lili ni hne na chuan lilin helna cho chua itumem ni ti in azota lili ni chuan an hne na chuan adikalum
kan lal ram hi shwai tu nei lo chuan a ngot thei lawani nangni midoi je pho hian engma in tingam chuang si lawa lal ni tur chuan ke hi katling berani ati a khonbol pakhat chuan lilin ni hna chuan lilin ram huai lal ni tur chuan thil ti theina lung nei anga sin chumi tel lo chuan keipo hi min hne thei lawang alo ti a lilin ni chu be tumin apan tangala ma se lilin ni chu mi huai sen le chak takani wangin ama kaltu piang chu ti lui na mangin a hne zela chu wangin ram huai khovela mi zong zong chuan lilin ni chu minaran mai ani lo ti an hria a an hlau em awangin a thu chu an zom lo ngam lawani chuti lai chuan giliani damdoi la turin morbia chapo chuan ram huai lal ram chu alo thleng ve to a thil dana tang chuan aram mi puite chuan an phatsan ti a she thiam ngala an jinga chuan voksa chau chu atan chuan lo larin omin lilin ro rel na rong takpo chu alo pom du ve lawani morbia cha chuan voksa hne na chuan engthil nge thleng azota voksa chuan morbia cha hne na chuan iron kalani mo he hmuna tang hian ikalbo watangai lilin hian helna achok chuaka itan jin rengma ila ajo rel na le thil ti theina hi keima chuan kadole zawlawani ati chuan morbia cha chuan kashia lum mishing khovela ka omlai po khan min ron beyalum ma se chu aya thil poimo jok ti tur keima wanga nunna der thong taka me kan oma chu wang chuan arang the ang berin ram huai tur ti re na tur kamamoni ati a voksa chuan du tan po ni se ithutluk na siam chu kapom puyang che ati a tur thana tur dam doi chu apetani chu vele chuan an hnung lama tangin lilini chuan voksa chu arun be thut maya voksa chu ni khoshelawin atlu zui tani lilini chuan morbia sanhe na chuan zon mu iol sam hle mai nangma aya hian ram huai lal hi kaninge idonani man mo takin thil ti theina lungkha min pe wadro ati a morbia se chuan voksa chu ti harin akai thong ngala lilin hne na chuan lal ni tur chuan nang hi chu itling lawani ati a achian pa voksa nen chuan anin ti bota daya mishing te khovela morbia za akir le na tura chuan voksa chuan ati khotlai mai donin a in hria a morbia sa hne na chuan nangma kal hmasaro mi nunna chan him apoimo hmasa jok ti in ashila morbia se chuan nangma in ilo theido nem ni ti a hanzo chuan voksa chuan te reng mai karon zui ve thwayang che ti in achanga morbia se chuan ani chuan thil athlak engma lo ti chuang che ti a shilin akal santani morbia cha akal sun nu chuan voksa chuan ithutluk na chiam hi adik nge ka be se ye he ka tak sa mang hian he kong khar hi chatuana ta na hon le thei to lo turin ka khar do na ni ati a ma se atum lai mek chuan lili ni chuan ron nang chingin a be zui ngala voksa chuan athil tum chu ati hlotling thei talawani ti chuan asipai rual zong zong te anlen zual zel theinan lili ni chuan khovel pani te inkalpo na kong khar chu ti zawbel atum ta deu deu zoka chuti lai chuan morbia chave thung chu damdoi laknu chuan khovela kir le in giliani chu damdoi chu ai tira anun na chu achan sakta ni morbia se chunga chuan mi puite chu anlom hle a lom thu te shilin an zawai chuan an hlimtlang ema ama ero chu giliani ber chuan morbia za chu aring thei to lova ma se an khomi puite hne na chuan thil thleng chu engma ashil du chuang lavani morbia se chuan giliani chu voitam tak biak atum thina ma se giliani chuan pumpel dan ringo ta zonga chu chuan morbia za chu athi shil hain amang ang hle ani khovel pani te in kalpo na kong ati zam nu chuan lili ni chuan aram huai sipai te chu mishing te khovel chu beya tichimit vek tur chuan atir le ta a ama po chu
Morbius a chena kho a chuan kalin mipui zong ma a chuan Morbius lo chuak ro ti in au tuara Morbius a chuan Lilin in hena chuan Lilin heng mipui te hian in hnam hnoina an nei ve lo kan pani in kar ani angin mundanga in bezok te ang ati a Lilin chuan engwangin nge ithu soi chu ka ngai thla kang ti in alo changa Morbius chuan a ril ru in kan pani hi chuan mi en ang nun rong ve kan ni a mihring te nen hi chuan khai khin thei kan ni lo kan vai hian in hmangai le in ngai sak tun takin omzo kila chu a tha zo ngotang ti in angai tu a ti chuan Lilin ni hena chuan mihring te nena in ngei taka om hi a tha zo khle ni ti min fia ti ro ati a Lilin chuan a teu lo lutuk ka thutluk na hi ka thlak lawang ti a changin a sipai te chu mihring ho be tur chuan thu a pe zui ngala ti chuan in dauna chu a in chan ta ngala Morbius chu mihring te lama chuan tangin ramhuai sipai te chu a beya Giliani po chuan anin ti thiam lo na te chu da tha in dauna a chuan Morbius chu aron chan pui ve ta a Giliani chan pui na wang chuan ramhuai sipai te chu leya chuan an tluthal ta sup mayani chutia anin do boy mup lai chuan Lilin chu hmu tur a om ta reng lo maya Giliani chu manin a shwai bo ta yalo ni a chutia ti chan chu an ne na Morbius a shwai du wang ani Lilin chuan Morbius ne na chuan Morbius henula hi itan mi pui mo takani ti ka sia a ma se henula nun na le ram hwai la li ni na hi I thleng phal do nem le ati a Morbius chuan thil danga chang lovin Giliani chu kaltir thwai turin ati a Lilin chuan Morbius ne na chuan nula nun na chu chan hi ma du ni chuan thil ti the na lung chu pe turin a shilve thunga Giliani chuan tal chhuwa tumin a thei to pin a beya ma se atal na sat pau le ana tor chu azwal zel choka Lilin chuan Giliani ne na chuan in sum ro nula inun na la khi ka she hau lawania ti ba chuan Giliani ngonga chuan akutin siam tak mai chuan a thi ta sho mayani chung thil chu a han mu chuan Morbius chu a thin rim a mangai chan himnan chuan ram huai lala ani na le Giliani nun na chu thleng arem ti ta a Lilin Giliani zoi cha chu tuar thei lovin top turin ashela Lilin chuan thil ti theina lung chu alo di let ve zat boka Morbius chuan Lilin ne na chuan he ni na phu lo tu chuan he lung thil ti theina hi adol zo chuang lawang ati a ma se Lilin chu beidong du lovin thil ti theina lung chu ala dil zui zela Morbius chuan a oma bet thil ti theina lung chu na di tak chung chuan ala chuaka Lilin lama chuan avom phei ta ni Lilin chuan Giliani chu thla in thil ti theina lung chu alo donga a thil du berani ta ka wang chuan a hlim a rang takin thil ti theina lung chu a oma chuan avwa ta ngala chu vele chuan lung thil ti theina chuan ron fanin a chak ta hle a Morbius ne na chuan tu na chuan ipa thi to ne na ka thon nga lang che ati a chutia Morbius be atum lai tak chuan ataksa a chuan thilra phlak tak alo thleng ta a lau thong tak chung chuan ka chunga hian engthil nge thleng hi ti in a au chula Morbius chuan he thil ti theina lung hi nang hian I phu lo reng ani alo ti a Lilin chuan nilo ka phu ni nang hian min bum zo ka ni thil ti theina lung hi ka taksa rem takin ka wa thei alum ti in a changa Morbius zil na thu chu Lilin thu shiat nu nung berni in boruwa ka chuan apuak dar ta a ramhuai sipai zong te po chu in dauna chuan ne in an om ta fe kani Morbius chuan a mangai tan chuan ramhuai lalani na le a thil ti theina zong te chu chan vek ma se a hlimin alung oi hle ani Giliani po chuan
morbia cha thin lung chu she thiamin alo poma angai damani ti lan tir nan amuya chuan duwa takin afopa chu chuan morbia cha thilek lek to po chu aron ti har thar le ta ni mishing te khovelan kirle nu chuan morbia cha chuan ajam huai thil ti theina chu hlovin mishing ti ang chia chu alo ni ve ta a ti chuan gilian nen chuan andam chung hun chu lim takin an hmang dun ta ni